no pangkum som pakhat mi yo hi alo langa an sikul lama thilpoi mo takti an ne wangin an bang tlai ane an ban huwa chuan anu alo nga ka anu chuan lo bia in aron lam theilo tur thu aron hrilta ne chutia lam tu tur nei talo chu ke a hozai arel ta akal lai chuan ruwa aron sur tam maya kardum pakhat hi lo tlanin lo chuang veta che tin anin phurta ane nini nuwa chuan chanchin thar duam lo tak mai chu an lo puang ta suitcase sen chunga no pang ruang an da mu ane luite pakhata hian an lo pai hi alo nia MIZO tu pakhat hian an news pon chu lo enin chu bag chu azor ningein a hreta he khwa hian mi that thin tu serial killer a sang meka ni som dan apiangin ruang hi an mulai thin ane hanin ngai toilet wang hian amani loka kha suitcase sen ron leitu kha ani thei mayangem tin rinlel na thin lung aputa a phone la chuakin police biak atum zuya adail ma chi chuan an nu hian finfiana tak tak po inei lo khamole khatia irin thu mai awanga in report ngot te chu adik ber donem ni keini chawlo point khatiang suitcase te khachu anzor ve tholom alotia chu thu chuan police nena a report tum chu a thol tir ta ne ati lai ve khian pizza delivery boy han hian news chu alo sheve ni som dan apianga tol thina om zia dan le ni som dan apianga pizza cha tu pakhat anom dan te chu an ngai to chok to vela ama tokin alo chui ve ane no pang yo I chu huzor nap le balkai pheng phung chung chuan an ina ngoi rengin a hoa anu hana chuan alo en ngam lo lau em mai chuan alo ding khur zoi ringot mai ne atuka chuan hana te building a cheng ve pakhat dong hi police te chuan rinhel thua an manta ani hi mi kut thlak mai ching alo ni ve bok thin nen an ringhel mai po hi om lo viau lo mun dang hi alo langa ani pani zinga mi pa zo ki hana te building veng tu security guard ani mai chia zo khi building en kola manage vel tu ani thung ani hian fanu nein a fanu le boralta yoka ani nang hle ani hian security nena hian building lo tu then khaten complain an nei thu te chu ashila anjinga pakhat hian an colonia cho an sem thin tam tak apai teu thin thu an soya chu thil ti thin tu chu hanjong chuak te ati ne security chuan bollo bom hain an soyang nge chuan ei tur hi alo in funa polythene dum pakati a phor chuak boka a hongri lem lo polythene chunga chuan room number in zia hi a muta hemi ngei hi ani don hi ti in alom hle polythene dum chu khain chumi omna lam chu awa panta chu room number chu awa thlen chuan kong hi alo in honga security chuan thilom zia soin thenom ten complain an nei thu te chu a hril ta ne ani ro chuan ama ani lo thu te chu a soi ve tlat thunga chu ti mo ti in security pa chuan polythene chu a mo lai nge chuan a hong ta a han hon fel nu chuan e tu reng hi alo ni lova boralta yoi school uniform kha alo ri aming ain zia kul awangin hairual anilo chutia a en reng lai chuan kong hi alo in honga taltum lian thatok tak mang chuan security pa chu chutlumin om ta zui ni chuti lai tak chuan hana yoi nu chu aron ho step azo cholai chuan thisen ni om tak luang nge hi amutam maya alau tak zet ani mase a han en chian chuan zubur ke hi a han muta pakathian alo tru fai mek ani zan alo ni chuan yo chu hu nuang chuan aron kal le ta anu hana chu cross kengin khur zoin dokan noya chuan alo thua afanu thito thlaraw hian aron tlo fawa ngaya anei theilo alau em reng mai ni kong alo in honga anpa harun luta ano puilom dan an mu chuan over atihle ani hi chuan afanu thlaraw hi alamu ve tat lo bok atin ni annu chu akai lopa yo ruma chuan an hroita yo in min boral san na po thlakhat aliam to athla imu chini soite hi imit thla mai ni ati nuwa chuan yo hi ifanu tak taka ipom theilo ani ati zuya chu thu 100 chuan hana chu atapta ani
thu dik tak chu hei ni yo hi hana fanu tak tak ani lova anu son alo ni pizza boy han kha lo lang la in ani hi ama to ka alo boy ve hle mai alo ni a tol thana kes ka alo langai even ring ani ruang an charna bula loading ve thalak an mu chuan lukum dum pol khum pakhat lo lang ve chu amu to nu ni tlatin a hria amu na munero a hre chuak zo to lo chuti lai tak chuan a phone hi alo ri a pizza order alo ni rang tak mai pizza chu vapek atum ta churu ma awathlen chuan rin lela thinlung puchungin an hoi kwal vela lukum dum pol chu awa muta chi ani begzo to pa po khan chu lukum khum tu ngei mai nena chuan suitcase alo hral zui ve ta chi boka tuai ma tak chuan an nun na an char le ngei don ni in alang chuti lai tak chuan building and koltunu khan chun lama duty thin security pa kha are zui tak thu soin abang da inge ti bo she lo thu asoya zan lama duty thin chu a ai o a chun lama duty mai tu chuan alo ngen tangot ane chupa chuan achak lo le mai charo chan lian tak po ane a top lama chu thil chu arun lang chiang don ane room chunga lo thu ve lekhabu chiar termit bun hian chun lama I duty te chuan mi in an hre chok ang chenge alo ti ve boka chun alo ni chuan hana chuan akar siam tir lam tur chuan workshop a chuan vakal ta thilom jadik tak kan hriat bel ta yoi rubo ani ni khan anu hana hian karon lam theilowang che ati kha ani a kami tum khan yoi thil tur te lein surprise alo tum alo ni anin biak reng lai khan lam tura atlan mek lai alo ni ananin bezo che kha vandoi thlak takin to sora to zui ta maya security chuan room pakhat tui bil nei sang fal deuh mai hi awa beta a tui bil san chan chu wa zo fia tum ta ni ani chuan mumal takin alo chang hlei lova thilom zia dik tak chu hei hi alo ni kamizan yoi ama chawa a holai khan ama phurtu an om ani kha kami kha tu dang ne lovin an room opposite loka in lo ve tu tlangwal ama chawa kim hi ani alo mu fo thin an thunom pa ani ti ashet khan ringzovin achuang ve tangot ne in alang in anan thlentak nuwa ero hemi hring hi mi hlo omrap thlak tak serial killer alo ni reng maya yo hi nukin ata chok zo lova an kongka amonu nun ber thum atok ta ani kamizan khan heram hoi hian yo hi ati thin danin dimna nei haulovin achulhum ta ani tumkat chu hana hian ankar pak nambula akal lai hian afanu mel ang che hi amuta thut maya aphuna sala tukka a thunok mai ne ma se khano pangte kha afanu thlaraw ni lovin an building and koltunu fanu zok kha alo ni renga an mel ain ang ve bok em ani an apartment an kal lai chu serial killer kim hian alo en renga ani po hian ati lumta yoi ang alo ti ve khopa athlaraw muta ain ngai lo chawani no pange akile nu chuan kim chuang alo thli renga hana po chuan alo moreng mai no pange chuan a holam chuan tarmit thi acharta a security tharne na chuan a pe ni ani chuan bauta dei security lui tarmit ani ti alo hre thoya abula mi pa tarmit buna po khan security lui ta ani chiang alo ti ve boka pipe and fel tur chuan lamin serial killer kimaruma chuan security pa chu walu atum ta a kim chuan alo rem ti hau lo ni nei nuwa ka chuak don ka chuak nuwa ian fel theng chu alo ti a ani la chuan alo tu te omlai nge en fel thin ani ati ve tlata hre tak chung chuan alo tir ta a in chung lama chuan harsat na om lo phot in noi lama boina a om aniang ti in noi lam chek chu arot le ta a anan in zui thla a banga ti chuan thi sen perna ni om takki mu tur a om ta thluah maya mihring sam ni om tak tak te po a mungal mai boka he mi ngei hi alo ni e ti in aman ro chu alata a kim po chuan bei tumin malam malo pan meka he mi hi chuti mai chuan ka ne hau don lo mai ati ni ngei tur ani kim chu atol nung ta a inti boilovin anin tha then zui ta ni an man chuak don tak ngia la hria in kim chuan pem bo zai arel ta a an thona muna kalin ban na awa thelut ta ani
akal bo main ti tur pakhat ala nei suitcase zor pa kha da that le masak phot chu atum ta ni ani hian aring hlel deuh ni in a hria chumini chuan aman te ngeya ati dan pa ngain pizza acha le zui mai boka delivery boy in avada nuwa chuan a hotur akut an en chuan akut chu alo sen tatlat mai poisa an en chian chuan thisen yak taki alo kai rek mai alo ne kimarum chu avabi thlatangota ani chu tukver lama local nai ve chia chuti lai tak chuan light eng tak mai hian alo chuna security pa kha alo ni delivery boy chuan paisa thisen kai chungchang kha a hrita police call mai te ang an ti chuan security pa chuan alo hlau thong le ni police ti tong kam hi angai na lo call kher atu love ati tak nuwa chuan anin thenta a zanlai a chuan atira tol thatu nian hriat an man tak dong kha kim chuan phone ta ikar bo tin avashilani akaromna avathlen chuan alola omrenga step atang hian kim chu aron kal chuka thir tlo ni akengani anni hi inthanom parking chungchanga inhial fo thin anni anan inti boita ka chuan kim zoken alo ne lo ngang mai dong hian a sei sata shep mai ni ma se kim hian fin verther a chu areng mai alo ni kha thir tlon akhan donga kutzia lantir atoma police an chui nuwa anrin hel na turin ati ni akal boma in kha building an koltonu fanu no pangte kha da bo atum le ta alo chang ran mai ni khano pongle security guard hi in po tak anni a security pa hian angai to ema nangma chawin lo ho so ti in acha lom thin security pa hian he mun chu san hi lo tum ve meka abula thureng tarmit buna hian tol thattu pa hi that masaro turma po mi lo tha tong khan atia thilin thup shedbel kan nei le ta kumsom pali liam ta khan security pa hian he tarmit buna hi alo tilum to reng mai alo nia tuna mel kan mu fo hi a thlarau security pa chawina a mu thei ani chumitlaya chuan dan pa nga in ahun pa nga ya yo thlarau chu aron kal le ta anuson hana in alo chhon dan ero adang ta alo hlau tabik lo lung se takin anin ko ta jok ani anu thil lo om chodan hi tharau engemot takin achang tu sang te hi hriattîr na pe in mun khata a hruai khom chhota a ang hle ama sabera jon hana hi rualu sur chuan thil hriat chhuatir anaya etiang hunang deuh chia hian a fanu kha ruk bo ani a ani liap ala loka a chuak ta thor mai ni khoya nge kal don po a hre chuang lo akala kal nuwa chuan building en kol tunu fanu kha awa muta a chu a chhuah chan ber alo na zui ta chia reng ani khamizana tak khan anu hian alo la lam lova anung lama chuan ama zui reng tu serial killer kim khan alo chang reng boka delivery boy po chu pizza cha tu ngai bok ne na thakin chana order adong le boka ani chu rang takin a chuak ta chi ani security guard po chuan ama mol tat tu an naya no pang te kha angai to chuak thut mai ni anu ne ra chuan tlan vata ifanu khoya nge ti in azota alo la thlen lo thuina chang ta ni kare no mok si lo nen anmang ang ta hle mai hana te pani po kha an lo ho meka zui tu an nei ti an hrenga lo pon hlau hana hian a fin cho in kong lai a tak chuan a ding ta traffic lo jam zui ta boka serial killer kim chuan a che tak tak thei do no ti a hre tak no chuan a kian chan ta ni aina chon ho in a room chu suitcase do nei tu pa chupa haldar vek chu atum ta a chuti lai tak chuan delivery boy hian kong arun kika kong han hon che chuan an nam thluta ani ama mai baka security guard kha atel ve boka chuti lai vek chuan dong kha alo lang ve chia an tang ho ta ni security pa hian no pangte khoya nge om ti in azot ta chiama kim chuan a thile dam ka hrelo ve ti in a changa chuti lai tak chuan a veilam a han hoya no pangi ruang chu avamutam maya kimatal tum chu la lokin dim ho lovin a chulum ve ta zui ani a han hoilet chuan chu ruang let reng mai chu no pangi kha alo ni hau lova tarmit buna thlarau zok kha alo ni reng mai
building enkol tu nu khan a fanu chan ta ni in alo in ngai mana ma se hana hian him takin aron throi thleng ta ani hana hian a fanu chan chuak thei ta lo ma se mi fanu dang ero a chan chuak thei ta thung ani